Hi kar masalaya tal kan du lal chani tal la kan ti a hu phur deuh awanga kan tal taw lo nu thawi kan tia vai khat no ne ya chinga hei a thau em ma lian em ma tun din man kan ro kan lian ber ome ke ji ni chu om hial ka ringa ni hei vain chu ti hian kan vok kan duat em no thata ka min hrin sak tu ho khan hri ngei om em mai na man ta sia kan that lo thei lo heng hemi lian tak teng te hi mei buli kan ti mai mei bula no hi som pahnih te som pathum te min hruai sak thin ania ama ku tu hi rang te kan te hei no voi thum ma nei to voi lina pai mek ani hian pakua tanga som pahnih pakua som tivel no som vel min hruai sak thin bawk ania hei ti hian an in kuah thlai mai a hmu hram khawp mai hei heng teng te hi no thatak min hrin sak thin tu ten nia hei he lai a dum teng te hi no som pathum vel nei thin ania hei ti hian an awm nel nul mai van chu som khawp mai ni hreawm tak ani kan tan chuan hei heng teng te hi an nu lian em mai hei chu ke ji zahnih awmang tih tur khawp phen ne ke ji za som kwa velin recording ka hria an lian hlawm ang renga he tami te jon te ve deuh hei te khi tami te he tami hi lian tha deuh mai bawk ania no nei tha thei em mai ne heng te vain chu a som khawp mai hri awangin hrin min luh chilh ta sia kan in suat lo thei lo ti hian a pui hlir mai min nen som hnih leh som thum vel som thum paruk vel kan in that dawn ani a uiawm khawp mai a hrawng khawp mai amaherawh chu pathian in a dang tha tak min la pe leh zel turah kan ngai ani